rap sung chanela hian kan lo lawm a che he chanela hian thungai nom tak tak ron ti chhuar thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che ama anga huai sen le om khau kalpui tur an nei ta ka wang chuan lunglian a chu alom le a ama a ami hruai te ho kha meichhia le mi om nem te te vek ngang kha an ni a an tan chuan lom viau tur po ani reng ani an kalpui te ho hria ta tan atang kai don e ma rina wangin lunglian a chuan thudi ka huai sen a chu eng emo azota ama saberin an ramlam chanchin a han zota thudi ka huai sen a chuan kan ram ming chu khothim ani chuta piang chu kani a kanu le pa te po chuta chuan an la om ati a lunglian a chuan khothim mo ni boral na kho om na lam tuipui kama bok khan ani mo ati a thudi ka huai sen a chuan ni e ati a lunglian a chuan ani le engtin nge wanram kong izo mai thei ati le a ani chuan wanram kong ka zo tak dan chu hetiang he ni tum khat chu kanrama chuan thudik hril tuwa lo kala christiana chanchin boral na khwa achwa san dan te anupui fanau te me po thalel zo lowa wanram kong azo san tak thu te aron soya tin kalkonga athil to te le ama aron beitu rul pui atha dan te atumram pana akal tlang zel dan te aron soya chuba ka alalpa in rama alolom lu dan ro pui zia te van kho pui kong khara anlo choi moina sat zia te asoi boka tin mi engwar rual ten to toro rinen an lo hmuak ani ti thule ama lum nana khopuya dar zong zong an buak rik tak chua chua thu te rangka chak silfen an lo siltir thu te aron soya asoi zong zong phei chu tuna han soi kim le sen chi zia zang tur po ani lo atoi zong in han soi tamai ila christiana zindan chanchin asoi chuan kalve min ti chak tlat maya ka chak satlia mai po ani lovin atur hian mi tur ta ut maya nu le pa te han khap be mai rual ni hek lo e ti chuan an ni chu ka kalsana helai mun hi kalo thleng ve ta hial ani hi ati a lunglian a chuan kongkhara khan ilo lut photang chumo ati a thudi ka huai sen a chuan o lu te thudik hril tu khan kongkhara lo tan phot lo chuan engma a an tak tak thei lo ani ti in min hril tlata lom ati a lunglian a chuan christiani hne na chuan chu christian isia alom mo ipasal chu wanram kong azo awang le thil tha tak tak te adona wangin khovel ram tinami ten an ngai sang huai huai ani chu ati a thudi ka huai sen a chuan eheu hei hi christiana nu pui ani mo alo ti thuaya lunglian a chuan ni e heng tlangwal pali te po hi afa te an ni hi ati a thudi ka huai sen a chuan zukni taka wanram kong an ron zo ve ni mo ati le a lunglian a vek chuan ni e an pa nyak nung an ron zui ve ni hi ati a thudi ka huai sen a chuan lom om ka wa han ti sakte reng em ati ra po azui du hlei lovin an ron zui ve le a van khopui kong khar an ron thleng ve le tamai alo mu hun chuan christiana chu wa han lom don tak em o ati ta hiala lunglian a chuan ni e ti rom ama in vanram a thleng thei ngot po alom don to te lul nen anupui fanau ten an han thleng ve le tur chu atan chuan alom omin a thlamuan thlak don malom ati a thudi ka huai sen a chuan vanram isoi ta ka zara chuan chumi hmun chung changa chuan ingai dan hret du na deuh ka nei sin mi then khat hian chumi hmuna chuan kan in hria angem ti in zona an siam thina enge ingai ve dan a han ti a lunglian a chuan chutianga i hne na zot tu te chuanin wanram kong po thlengse wanram po thlengse an mani an in hriat chu an ring phot ang chu mo ani lo le chatuan hlim na hmuna an lu ta ka wang chuan an lom theuh po an ring bokang tiro
chu tiang thil chu an hret thei an rin si chuan an mani po an in hreton thein an lom na ate po an in lom pui ton thei mai don lom ni engle khole heta kan in lai chin u naw kan in kong kai na hi chu keima ani mishinga betel ve hlek chawani a chu wangin chumi hmuna chuan hetianga in ti chung khat bik na hi chu abo to anga ama ero chu wanrama an mel mu tur an lo tel ve thei phot chuan alom om hle zo kang ti chu mi ani leng tan lo chuan arin thei mai lom ni ati a thudi ka hwai sena chuan ani don tak isoi dan chu ka hriat fia thiam zong takani ani le kalo chhuwa tran tir lam chan chin te min zot du em ati a lungliana chuan du e a hetia wanram kong zo mia I tran don lai hian inu le paten anrem ti rengem ati a thudi ka hwai sena chuan te nang le anrem ti lo wangin ina om turin thlem chitin rengin min thlemasin ati a lungliana chuan engwanga chuti taka thlem chenge anni eng tin tin tenge anti a ti in azota thudi ka hwai sena chuan wanram kong zo chu mithat chena ani a mithat sia le zum thotak ni idu si lo chuan wanram kong zo tu nun chu ingai thei zong ani lo topang ti te in min hril thin ati a lungliana chuan ani le thudang engtenge an soi ati le a thudi ka hwai sena chuan wanram pan na kong chu kong ral ti khowela kong hlau om berni te in an soi bok ati a lungliana chuan ani le hemi kong khoi lai lai nge hlau om deuh oma an soi ati le a thudi ka hwai sena chuan hlau om lai oma soi chu an nga mai ati a lungliana chuan chung mun te chu a then zar tal han soi te ati le a thudi ka hwai sena chuan Christiana pilbo lek lek na lungai na chir dup te kha an soya tin kong khara lu tuma kiktu apiang te chu belzibuteral ven bu ka tangin athal kap mi ten an chang reng thin ni in an soi boka hlau om de uni oma an soi dang le te chu ram ngodur pui pui le tlang sang mun ral ti tak tak te oma tlang chho an ti phei chu rap thak khopa chho hri om hi ani a sakei bak nei le milian rong ra pui pui mi soi sak mangate thisen chhuwa chi ngate mi tha that tu ate po an om ti in an soi thina chungba ka chuan za na ko na oma chuta chuan ram huai sual huat thala deuh mai hi oma chu ram huai chuan Christiana po ati hlum thel ni in an soi bok tin heti hian an ti bok takasin thi na hlim kor ruam oma chuta chuan phung an om no no maya a thim zia la chuan ai mit thon ang hlo chu a chapa kong tluanin thang le fal tla khol le ngal hem te hi a kha in a khat phei tlat mai boka wanram kong izo don chuan chu chu ipal tlang nge nge ngai boxi ti in min soi thaya milian be dongale rin hlel na ina wanram kong zo tu te ru ro tam to zia te min hril bok thina chung lo po chu mut thuk na mun hlau om chitin reng kapal tlang hnuwa po wan kho pui thlen ma in lui pakhat kan nge nge tur ma se lei om hau si lo na a om bok ti in min hril thina ni ati a lungliana chuan chuti zong chu em ni an hril che ati a thudi ka hwai sena chuan lani lo che ve akonga chuan mi bum mang tak tak hi an khat tlat maya mi tha te kong di ka tanga kai pen tum tu la chu kong tluanin an ther fuk mai bok ni om te hian min hril bok ati a lungliana chuan tu te nge chutiang mi noksak deuh ni oma an han soi ati a thudi ka hwai sena chuan an soi lan sar deuh te chu khovel thila finga te dana le verve ka te mani masia la te dang na la te hlep du ate fing lo ate an ni a mi bum tum ringotin khovel thila finga alo omanga tin kong tluana ti buai tur che in dana le verve ka an lo thok bokanga tin mani masia la te dang na la te hlep du ate po in an lama tang turin an kher cham chi bokang che a fing lo a phei chuan thil chin chang she uk si lovin kong khara hruai che atumanga
ma se tlang panga puk khurchia shemmun kongka anti maya chuan a hruai lut dai mayang che ti te in min hril thin ani ati a lungliana chuan an thu hril che chu lung hnual pha roi na tur juk nia mole ani le chung thil an hril che chuan an du tok deuh mai am ni ati le a thu di ka huai sena chuan du tok mai nang he kong zo tu mi tam tak in lam le ta kir le ta te chan chin po min hril ol lo mai mole mi tam takin ro puina na sa tak chan in be sein he kong hi thui tak tak thlengin an zo ve boka ma ni lo ma a mi in an in chung lum an chua san tira tanga at so ang leka an lo ngai ril rup na ka lain mi musit ti zual tur tingin an beidong an lo kir le hlol mai thin apoi te asin ti te in min soi thai thin chutianga lo kir le an soi te zinga chuan ti mo ate thlem samate ring lelate doi zepate hoi kirate pathian om ring lo ate po an tel tin midang po soyen nei nol hloma chung zinga chuan a then te chu eng emotak mu in be seya thui tak tak thlenga kalte po an oma ma se chung ho po chuan wanram kong zo tangkai na chu tin ther tia po an humol lo ti te in min hril bokani ati a lungliana chuan ani le ti lung hnual tum nan che thil dang soi an la neim ati le a thu di ka huai sena chuan la nei che ve wanram kong zo tu mi pakhat hlau thonga chan chin po an soi thin ani chu khohar em le thil hlau nei reng renga khosa kong tluan ni om te in an soya tin be sei na tla chama po rilta ma thilo chau ni in an soi boka christiana phei chu wana lal lukhum chantuma khati khopa be na sa ani kha tlang hriat ni ma sela thina lui puya khan apil bo ta me angin an soya a chwa le thu te chu an soi tel du reng hleinem ati le a lungliana chuan chung an thil soi zong po chuan ati lung hnual chuang lo che ni mo ati a thu di ka huai sena chuan hnual su ei chu tiang te mai chuan ka hrik ati thak tham love ka ti san mai ati a lungliana chuan engtin nge chu tianga ingai thei mai chu le ati a thu di ka huai sena chuan eng aya nge ka ngai thei lowang thu dik hril tu a thu soi kha ka ring to ka chu wang chuan thil hlo om an han soi te chuan ka to te po ati sai chin lo reng ani ati a lungliana chuan chu itan chuan hne na ani chu tiang chu alom rin na an ti thin ati a thu di ka huai sena chuan ani om te take ka ringa chu wang chuan ka ke ka pen chuaka ti chuan he kong hi ka lo zo theita a tin kalkonga min do dal tum tu apiang te chu huai takin kabitum ta zela ti chuan rin awangin helai mun hi kalo thleng thei ve ta hial alo ni tak chu ati a kalpa chuan he hla hi an sata a wanram kong zo mi ni tur chuan ma ni thutia ma rin om taka omangai thlipui ruapui hnuaya le hlo om chitin reng kara po anzam tur ani heklo chu tiang mi huai sen mel mudu chu heta hian local mai ro se wanram kong zo mi ni tur chuan soi thai na mai te chu mau sam turani har sat na in phuar vel ma se achak na azwal zelang sakei bak nei laka azam ngai long miswal chu ado zelang chu tiang ti thei tur chuan thuam ani si a wanram zong mi ni tur chuan ram huai chu hlau tur ani lo atopa chatuan non na aro chung don ti asya a mi soile sel tur don lovin chhun jan zomin athok zoka chuta ram huai chu an thok bo thin ti in muthok na mun an lo thleng tareng maya muthok na mun ti taka chu bo ruak chuan mut ati chhuak ngoi thin ani chulaya chuan cholna in nuam om fashan mai pakhat he oma chumi mun ti lo chu nim hling nei le hling bonin abo khat tlata mi then khat chuan chu cholna in a chola muhil to reng chu har chhuak le zo an om to ngai lo ni in an soi thin in zui thlia hian an kala hroi tu berani boka lungliana chuan ma hruaya tin ram huai emo dragon emo milian emo ru in emo
nung lama tanga an ron be thut te an hlo thona wangin thudi ka huai sena chu nu an dal tir thunga munral tri ani ti an hriat awangin mi paho chuan an khan dai chu phoisa in an keng thewa tin tuma zam lo turin an in fuya an in ti phur tlang zela lungliana chuan ril ru chak lova chu a hnung che azui turin ati a be seina tla chama po chu thudi ka huai sena ve na tan ada boka an lakal thui vak lo ti chuan chhum alo jing ta mup maya an ma ni po chu an in mu thei ta meu lova chu wang chuan an omna chin an in hriat ton thei nan a avin an in aw taringot maya chulai munakal zet chu an jinga chakle huai sen bertan po a hau tak em wang chuan meichia le naupang om nem jok ta na a hre om dan tur chu suang tu tham takani nima sela an ma hroi tu pa chuan englai po a fui reng wangin zoi chuan ma an son zela kong chu adiakin a nok em maya chu wang chuan kalpo a ha thak kher mai ma se han inti harna tur mun emo han chol ha dam na tur khwal buk emo taknyal po a om hau si lova an ha lu tuk chu an thori hlop maya an room tan titi ta hiala chuta pakhat chu nim buka tang ta a then chir dia ka an tang bok naupang ho phei chuan an phei khok te an hlo pheng phung tamaya an jinga pakhat chuan e khai ke chu kapil tho thang ani mai a hanti a pakhat le chuan e heu khonge in om tak aron ti bok pakhat le chuan keipo hei thing buka katang tlat mai ka chuak thei top lowang alo ti ve boka an buai ta hle maya zoya ma an son shet lai chuan chol thei na tur in nuam zet mai om na hi an ba thlenga vanram kong zo tu te tan liawa sakni om tak hian alanga amun atheng thonuamin avela te chuan nimhring moi tak te azing chek boka achunga chuan thuthleng nuam tak le chaw zwal deuh tana han tluk zal na mai tur khumdup nuam tak a om thua boka ama loka kong hre om le ha thak tak mai lopal tlang hlim hlot tu tan chuan chu in chu chol nan hian a it om em maya ma se mel ma ten vanram kong zo tu te ti bahla nan le kong dikata pen koi tir nana an sakhi alo ni renga aminga po that chethian an vo a chuti taka chol nana it om chuni ma sela tu ma chuan chol an rot hau lova a chan ni o ma ka hria tak ber chu an ho tu pa thu an ngai chan thiam wangani ani chuan mun hlau om le ral tilai te a hre chiangin aral muan lo dewa pianga in ral ring tura a hril vat thina wangin ani chu an ring tok em tlatani englai po in amit mei an en thli thlai renga anin tulati phot chuan an taksa ha le shom po an poisa ngai lovani kamumanga chuan chu kongre le ral ti tak mai chu zo ta zel hian ka mu a nakina chuan bo ol em na tur mun hi an va thleng ta a an hroi tu pa ber po chuan kong peng dik lo te chu chhun enga chuan hre chiang viau ma se thim thama chuan a lo hre hlei thei bi khau lo maya chu wang chuan ading ta a nima sela a ipte a chuan van khopui pan na kong zia na map alo akhlawa meital a hantal enga meital akreng chi ni a mei enga chuan map chu a han ena dinglama pen turti a hreta a chulai hmuna chuan amap ken chu en na chang hre hlau lo pheisela chuan an bul loka kong peng nuam om em alang ma se apia lok pen thum emoleka khwal khurum thuk em mai a thuk zia tu ma hriat lo chir diakli rakhata chuan an tlalut ngei tur heni a chu khwar khurum chu mel mahowin vanram kong zo tu te an tlak hlum nana an siam po ani renga chumi ka han hmu chuan vanram kong zo tu te chuan kong peng zo tur bik an hriat lo huna pianga an en tur vanram pan na kong chuan na map thatak an kol reng atul zia ka hriat chian pha ta hle a chutia muthuk narama an kalzel lai chuan kong pui hrul chol hmun omna an va thleng le a chu chol hmuna chuan mi pahnih poisa lowale ngam palua a hi an lo mu hil reng maya
zumi te panhi chu vanram kong zo in thui tak an local to a ma se an chau e ma wangin an han thu chola an mu hil ta ani zumi te an mu chuan an din mun chu khongai thlak e ma an hria ta wangin an din chila an poi ti lutuk chu an chek ta tlok tloka ti chuan kalpel mai tur nge ni ang ti le kai tho tum chin te reng tur em ni ang ti an han in ron khoma atopa chuan kai tho tum chu tha in an reta a amai ro chu kai tho don po in an ni chu an thu ve hau tur ani lova tin chu chol muna thil engma chu khoi hau lo tur le tumpo tum chin hau lo turin an in ti tlata ti chuan chol muna chuan an valuta an mingin an han kova an roi tu pa khan an ming alo hre hlawa ma se an ni chuan an chang hau lova an roi tu pa chuan ti har tumin a han soi ngiala pakhat jok chuan ka poisa kala khuna ka pe mayang che ati a lungliana chuan mak ati hle a chuti na kalai chuan pakhat jok chuan ka khan dai ka ken chung chuan hlau ka nei lo ka thi chil lo ta ka aron ti vele a naupang pakhat phei chu anui chuak ta hiala Christiani chuan engti zia nge moni le a han ti a lungliana chuan an tong vai ni hi avuak te po in vua ila engtiang po in soisa ila khatiang bok khan ania an tong vai thowang ni ti tia po an soi thin hi papakhat po longa achuan line tui phone in avar ta shep maya ma se alo mu hil ngetle mai chuni in chutia tui phone in akhu hlop lai te po chuan ka har hun chuan ka wala zong chuak le ruwa em ati char chare an tia lom tong vai hi zong an chuti chok zuknia eng emo hi an soya har fim anga ngai tu anamu mal nei ni heklo an ma ni pu hian an puak phong mai thin reng ani kha tu na po vanram kong an zo tan tir le helai mun an thlen in kar thu an han cho pol vak ni ngei tur ni kha a thoshima phim khurlo tak chunga vanram kong zo hi zong ti hian atop mai du viau reng ani he mutluk na mun hi mel mahovin vanram kong zo tu te ti boina tura an thil ro manjinga atop berani a kong top lama anda wang hian a hlau om zual le ngala chu wang chuan phim khur ngai takani mel ma te chuan vanram kong zo tu te chu an kal hlat po le an chawanga an chau po le cholan cha kang ti an hria a chu wangin helaya mutluk na mun lo ro man sak hi ti bala na rem chang tak ani an ringa ti chuan an jin kong an zo chhuwa don ruaya po an la hruai bo thei ram be sein vanram zong tu te chu phim khur angai tak meu mewa chuti lo chuan hetami te ang mai hian kai tho zo rual lova ngeta muthil hlen mai ol takani ati a an omna kha mutluk na mun huam chung alani awangin lau thong takle khur chungin malam pan chu an tum ram zela khwa athim le tlat to awangin an hruai tu pa chu khon par chi turin an nge na khon war enga chuan kal that thei deuh an in be seya an be se ang nge chuan kalpo chu an kal tuang thei ta dewa nima sela nau pong ho chu an chaw hle thomaya chu wang chuan lalpa hne na an kal no kong chu tinuam deuh turin an dil ta a pia deuh hlek an thlen chuan thlifim alo tle a chhum chu aron chem kianga khwa po chu alo eng ta dewa mu po an in mu thei to a an kal na tur kong po an mu fia thei ta a ma se mutluk na ram chu an la kal chuak chuang talo chewa chu ram chu an kal chuak trep ti chuan an hmalam hlavak lova hian ti tak zeta tong trai ni om tak thom hi an han hria a an va thlen chuan an rin ang nge in mi pakhat hi van lam en chunga akut phar chawa thing thi in an muta a ti tak deuh mai hian pathian hne na atong trai mek he lo ni a an hnai deuh nu po chuan eng che ange a soi chu an hre thei lova thom dim tak chungin an pan hnai zela atopa chuan atong trai zowa a tho loka van khopui lampan chuan atlanta a lungliana chuan e khai thianpa vanram pan tur inive om phota ikal howang umyang ati a chupa chu alo dinga a omna an va thlen chuan rin tla ka chuan a
ka mel hriat ani renga lom mole a han ti a thudi ka huai sena chuan mo tunge ani min hrilte alo ti thuaya rin tla ka chuan ding heta kan khobul lo kamiani hi ani po hi mi thatak wanram pantum ve bok ania sin ati a chutia alo thlen chuan ding heta chuan rin tla ka hne na chuan okhai purin tlak kan khobul lo ka khan I om thin tha nin ka sia a ati a ani chuan ome nangma ang bokin mani kholama chuan om thin te renge ati a ding heta chuan hemi konga ka han mutamai chu ka wa han lom em ati a rin tla ka chuan keita ka sin lom ni thingthi atong train karon hule ngal che a ati a ding heta chu azak ta de uleka chu ka thingthi lai khamin lo mu elo ati a ani chuan mu e ka han mu che chu kalom te asin ati a ding heta chuan chuti mo engtin nge min ngai ati a rin tla ka chuan ele engtin dang te chia min nge kan ngayang che mirin om tak kalrol pui tur kan nei don ta ani hi kati mai ati a ding heta chuan imi ngai ang chu han ni tak tak ila chuan awahan lom om don em ma se kani phak lo tak po in le keima mo ani mayang chu ati a rin tla ka chuan adika lom engpo ni se chutiang lam hlau thon na ine wangot po chuan wanram zong mi telal pa nen chuan inun na chu a inzom ngetle to ani ti a hriat theya alom om ngot mai ama nge in ma ni din mun hlau thon na chang hria chu ani hlo e ati kha ati a thudi ka huai sena chuan ding heta hne na chuan ani le unau pa ni china khan engwanga lo thing thi reng nge mo ini le khongai na don bik enge motak ineya wanga lom thu soya thing thi ini hial lo mo alo ti ve a ding heta chuan nizel ma ye hei kan omna chu muthuk na ramani ti in sia a helai ram kan ra tir che atang hian hemi kong hlau om zia hi ka ngai to areng maya van ram kong zo tu helai mun po thleng ve hial si ma se boral le tamai an tam zia te ka ngai to chuaka an boral dan la chu natna le shom tuara thi po an nilawa atira be se na sang tak neya thok chuak ve lim taka kalkong po thui tak lo zo to antan apoi don ani ti she hau lova muhila mulum tamai an ni ngei karing boxi a chuti ani chuan an ma ni du na le lungthluk na ang nge ya boral ta a te po mi chuan an ngai mai dona ati lai chuan rintla ka chuan takana chol muna khan mi pahnih mu hil I hmulo mo ti in athu soi lai chu alo pot chata ding heta chuan mu e mole poisak nei lawale ngam palua ate ka hmualom kha khatia an mut reng chuan an mutlum ngei ka ringa sin tile thinila kan ti tipa ngai bok kha mutlum mai awl tur zia ka ngai to lai tak chuan nu pakhat nu chang to fe hi nal fashan maya in chei hian min ron pana ka chau zia te ka mut chhuwa zia le ka pat chiat zia te a hria ni ngei tur he ni a chulai hmuna miti khotlai tum chuan anei sum tin reng ama taksa nen lam in phal rain a khuma mu turin min thlem ta ani chu voi ni khat ka han hnel nuwa po chuan a beidong du lova muchungin min la dor zui zela ka thin ka han ti ur po chuan eng thama ma angai du reng reng lo maya thil eng emotalin min thlem ngar ngara athu ka oi phat chuan ro pui takle nuam sataka min siam te a in tiam kur liai loi maya achang le khovel lal nu hi kania mi te hlim taka om tir tu hi kania sin ti te in min thlema chuta ke chuan a ming ka han zo ta ani chuan dai rei lawi ani ti min hrila a ming ka han hriat che chuan kalbo san wat chi ani ti ka hrengal maya ma se ani chuan min zui lui zela ti ngai na dang ka hriat tak lo wangin mi tran pui pe renga hne na chuan tran pui na dilin ka tong trai ta ngot mai ni chutia van lama kut phar chunga thing thi a ka tong trai lai chu nang ni khan min ron muta ani kha
khatia nang ni in lo thlen ta ka khan chu nu po chuan min kal san ta ani dik che in chu nu chuan thil tha min du sak tak tak lova min ti khotla ya ka jin kong hi zo thui thei lo tura min siam adu wang chawani ti karing het lata chutia ka dil na min changa min chan chota ka wang chuan lom thu ka soita ani ati a rin tla ka chuan a thil tum that lo zia chu a chiang alom ngoite I han soita ka zara chuan chu nu chu khoya emo chuan moto thanin ka in retake ani lo vek po in a chan chin chu ka chiar to ani talang ati a ding heta chuan ama chu I muto in a chan chin po I chiar to tave ang ati a rin tla ka chuan dai rei lovi chu nu hlei tling tok tak pian nal fashion mai ngo ero chu ngo te chiam lo ani lom ni kha ati a ding heta chuan ni e isoi ang chia chumole ati a rin tla ka chuan ani le tong kam thiam tak tong zonga han nui deuh sak thin ani lo mo ati le a ding heta chuan niang chu om da ni soi chu adik chia zel mai ati le a rin tla ka chuan ani le atangka ip chu taiwanin akha tokin atangka a khoi ri reng thin lo mo ati le a ding heta chuan tirite reng maye a omdan le a khosa zia iwa han che chiangin iwa han soi fia thiam tak em ka ma a loading ma sela isoi ang hi chuan ke chu a omdan kha ka soi thiam havin ka inring hleinem ati a rin tla ka chuan chuti chu a chan chin ziak tu khan a lo ziak chiang thiamin a pian hmang le kim tlang omdan te a lo soi fia thiam kher ani chu ati a lunglian a chuan khano khadoi thiam ani kha helai ram po hi adoi kholo wanga muchwa naram lo changta ani nge sin tu po chunu mal chunga lung hat chu keipui kol tak mai kara ringrol angan ni a mel moina thlir tu te po pathian mel ma an ni thin chunu chu alom vanram kong zo tu te lo ti boi tu apiang theito palo tan pui zel tu chu ama ngei po hian mitam tak a hroi bo to a ti athiamin tongkam tha a ui si lo an fanu te la chu ama siar vanram kong zo tu te hi ama in azui lo le a fanu pakhat talin anzuya atira an han fak moi chiama chuta khovel nun nom zia le thlaklel om zia an fa zui le thinani dai rei lovi chu nuna satak zak thei lo deuh mai mi pabula tim ngai map lo hiani a vanram kong zo tu te pachedewa mu hi chuan anui so chiam thina a hausa dewe ro hi chu alo luak chuak hian a fak thong thin mi fing vervek sum mu dan thiam tak anam phot hi chuan in tina kallorin a fak chiam pe zela chu ei khom le roi the te hi alom zo takani a hlui shana kil lor te hi zuk ching mola mun than khata phei chuan pathian nuwa in chala lo betok te la chu an om ve le mai bok thina achang le ama in roi te han bua sai le hluai mai thina chuta a roi kil tu ho hne na chuan ka roi cho anga tui hi chu tu man an hlui ngai lowang cheu ti te hian a hril hrep zel mai thina chu wang chuan a thu an oi du phot chuan an tu le fa te nen lama en kolpo atnyal lo ani ti te a hril thina tin mun then khata phei chuan rang ka chak tang ka hi mi zinga avorin avor thin chunya mi zon lat ni te mi fak ni te hi adu zo takani a mi pabula om te hi athil chak zo takani thin athil nei te chu a fak ning ngai lova ama chu mi thaber ni angai tu to phot thi chu a mangai em ringot mai ni athu anjom du don phot chuan lallukhum le lalram te atiam ngal zela chu wang chuan mitam tak ati cheto a sang tam tak chu shem huna po akhal lut to ani ati a ding heta chuan e kalodo dal thei sham chu awati zia vele chuti ni su sela khoya emo chuan min hruai bo ngei don zonya ati a lungliana chuan khoya emo tak zong a hruai nge yang che ma se a hruai na tur che chu pathian chau lo chuan tu nge ria ang engpo ni se
ati dan thin ber chu thil a thak le ti sa chak na suala a hruai lut photang chia chu chuan chiat na top khok mihring boral na a chuan a thlen nge yang che chu nu chuan alom Absalom apo apa do tira Jeroboam apo apu do tir tin chu nu vek chu ania Juda po alalpa shal tira hlep du apo vanram kong pen bo san tir tu chu aso asial zia le poi a khoi nem zia hi tu han soi sen tur chi po anilove rorel tu tele mi pui van tlang in kara in shet thiam lo na asiama nu le pa tele an fa te in kara po in huat na athena then om khoveng te zinga in mu mo na asiama nu pakara ngat po in ngei lo na a thlen du tlatani chu mai po alani hleinem mishing po hi ma ni ta na poi tur a khoi tira an taksa le thinlung te po ain do tir thina ni chu wangin nangjong ding het chu nu chu ilo do dal thei to boka I ming ding ngeta ani ang bok hian huai sen tak le chel takin ril ru nget tak nein omzel tu mangche ati a an ti chu vanram kong zo tu ho chuan an lo ngai thla thap maya achang chuan an trim uai uaya achang ro chuan an lom hle thunga atopa phei chuan he hla hi sa in an zai ta a vanram zong mi te chu hlo om le mel makara an leng sual lampan na kong peng tam zia te hi hring mi zinga hria an om lo then khatin khwar khurum an hel ma se chir dia ka an tlulut si thil hlo om tlan bo sane ti lovin hlo om zo ka an zuang lut thin ti in kamu manga chuan chol naram chhun jan zoma ni a en reng na mun an thlen thleng chuan kalte zel hian ka mu a an chaw to boka an chol hadam tari a churam chu van khopui lal berta ani awangin a chhunga thei chi sang sang le grep te chu vanram kong zo tu te tan chuan in thla rung hau lova ei thei ani a chu wangin an ni po chuan an du an ei theya reilo te a chuan an hadamin an lo har ta thuaya dar te ari ka to torot te moi tak maya an ham renga wang chuan mut po an mo hil thei lova ma se mut kham takamu ang shim hian an har wak mai thunga ko therami vei wak te tong an hriat tam ber chu khopuya vanram kong zo tu an lo thlen bel zele ti hiani a thenin voin chu loikai ta le rangka chakong khara an lom lu tak an tam hle mai an lo ti ve boka tin then khat chuan khopuya van mi eng rual an local nem e mai vanram kong zo mi muah tur an nga ani ti a hriat mai an ni chuan vanram kong zo tu te chu an lo muakin an lungai na te chu an lo thamon si thina ti te nual te hian an hre-boka chumi an hriat chuan vanram kong zo tu te chu an thowa an han vei vela an beng chu vanram atanga thilri moi tak tak te chuan a khata an mit te po van lama chau a photo a an omna hmuna thil chu an taksalam du lo zong emo an ril ruti hre om thei tur chi emo po engma hre tur le hmu tur an nei lo reng renga kalkonga an kan tur lui tui an han tem ero chuan khadeu fek hian an hria a an lem thlak nu ero chuan thlum deuh tel tel hian an hre thunga he kho a hian man lai atangin vanram kong lo zo tu te hming an lo chin chha zela an thil ti zong zong po a chhia a tha in an chin chha vekani tin abul loka chuan vanram kong zo tu ten an kan nge tur lui pakhat a oma chu lui chu a hming thangin mi soipo akai hle a then khatin an kan lai chuan a lian hle a then khatin an kan lai chuan akam deuh ni te in an soya tin then khatin an kan lai ero chuan akang chata then khatin an kan lai ero chuan akwang liam hial ni in an soibok thin khwa anau pangte chuan lalber huana pangpar moi tak tak te chu thliakin vanram kong ronzo tu te chu du sak takin an lo hlan thin ani tin helai hmuna hian thingtang kai le hriak rim tui pai chi chitin renga oma bero le murakung te po atam maya chu khwa a an cham chhunga an omna in po chu tiang rim tui chuan an ti khat renga tin an taksa te po chu
luipui kan a hun vela in pe sa dia ma an om thei nan hriak rim tui chuan an chul vek bokani an chhuah le hun tur nga ka Christianity chu khwa a an cham lai chuan van khopui atangin mi pakhat le khapoi mo tak mai keng hi alo thlenga chu le kha chu Christiana tunma awan ram kong lo zo to tu nu pui Christiani ne na pek tur ani a omna in chu aron jong chhuaka le kha chu a han hlana chu le kha a chuan heti hian alo in ziaka chibai mei chedu om I ne na thamuan na om ro se tu na tanga ni som chung hian thi thei to lo na puan sina ama a in lan turin lalpa chuan a ko wache ti in dakpu chuan le kha chu a han chiar sakte te a tin dakpu dik takani ti chin chha na apetela chu ba ka kaltura in po cha thwai turin Christiani ashil boka chu chin chha na chu thal ani a Christiani thinlunga olsam taka alu theinan a mor chu mangai na ata zum ani a kalahun vele a alu in pe sa diam theina tura a thinlung chunga lut thuk tial tura siamani Christianin lui kan chu alo hun ta a anjinga lui kai ma saber tur ani ti a hria chuan an hrai tu lung lian chu akova thil omzia ashila ani chuan chutiang thulom om chu donve achak zia le ani Christianin adona wanga alom pui zia te chu alo hrila Christiani chuan akaldan tur le chulam pan tur chuan engtia in po cha nge tha ang ti te azota lungliana chuan engpo ni se atul ang anga in po cha chop zel mai turani ang tin keini hetala chambang turte hian luipui kam thleng chuan kan vatha theyang che chu ati a ti chuan Christiani chuan afa te ho chu ako khoma mal asoma an chala chin chha na te chu chiar theya ala chian that renga wangle chumi hmuna an omve awang te an sil fen te war taka an lavon that thei renga wang chuan lom thu ashila ani chuan athil nei chunte te chu mire thei ho hne na asem fai veka tin afanu fapa te chu dakpu alokal huna lo in pe sa at turin afoi hloma afa tele lungliana abyak no chuan Christiani chuan thuti ka huai sena chu a han bevele a kapu iril rudik zia hi khoya po ilolan tir to thina chu wangin thi thlengin rin om takin amang che ti chuan kalalpa chuan nun nalal lukhum apedon chenia ati a tin kafa the ho hi ilokil koi zel kadua chawde oma ishiat phot chuan lo tong thamuan zel la tin kamonu te ho po hi anrin om thevin ka sia a anni po atop thlenga rin om tluan chuak nei turin kadu bokani ati a ding heta ero chu zongbun apethunga chumi zo chuan rin tla ka kha a ko vele a enteu Israel midik tak ril ruver ther reng pungai lo mi hi ti in rin tla ka chu a han cham khuma ani chuan zai on tlang pana ikaldon hun chuan khwa chu tha in thiang wak sela tin ikepha takngial po hu hau lova loipui chu ikan thei kadu sakache ati a Christiani chuan hu lo lampang ka ngai to chang to lo kal hlan ka ngak lel em to ringot mai ni ka kal na kong chu she omin ha thak le ma sela ka thlen hun chuan chol ha dam na tur le inti hul le na tur hun kalanga don mai ati a chumi zo chuan mi thatak chol du renga kha Christiani ron mutur chuan alokal vele a Christiani chuan har satna tam tak pal tlangin helai mun hi ithleng theya nima sela chung har satna te chu I chol ha dam thei huna inom na tur ani ti hrerengang che ama ero chu in po cha la in ring amang che chuti lo zong irin lo dara ko na le khakeng tu alokal hlo da ange ati a choldu renga hnunga chuan beiseina tla chamale afanu thaphangi an local vele a Christiani chuan an hnena million bei donga kutata le rin hlelna inata chanchu a inom tak dan kha sherengin lom thu hril thinang cheu kha khongaina awang chau khanania helai mun po hi him taka in lo thlen thei ni in veng reng ula tin in hlauna te chu pai bovin in ti pachang ula atop thleng thei ngei turin in be sei tlatang cheu ati a
ril ru chak lova hne na chuan nangpo ilalpa chu thamuang taka ito theinan le chatuan nun na enga chuan kumkhwa a I om ve theina turin mi tha that tu a kutata chan chua ini kha hrerengang che lalpa chuan a ko ve che ma ngein tun ma a I hlo thon na te a that na I lo rin hlel thin te kha ban san ngei turin ka ron du che a chuti lo zong I fil lo na te nen chuan a ma a zak taka idin atul hlo da ange ati a Christianical ni tur chu alo thleng ta a akal lai muturin mi pui chu konga chuan an lo khat mup maya luiral le lama po chuan ama lo muak tur le khopui kong khara hruai turin chunglama tanga lo chuk sakor to lai lirte an ngir khup mai boka luikam an thlen chuan ama thla tu te chuan an han chi baya tui chu adai tanta a athu soi an hriat thein nung ber chu lalpa inhe na chung cheng tur le nangma fakfo tur che in kalo kale ti hi ani luiral le lama ala ama lo muak tu te khan Christiani chu mu phak lova an kalpui ta ka wangin Christiani fa te le a thian te chu an omna lama chuan an kir le ta a an nu in a han kal san meu chuan Christiani fa te chu an trap ta a nima sela lungliana le thuti ka huai sena chuan an ma ni ti limnan ting tangte an tuma darben thek te in an oi boka an thei ang tokin thamuan an tuma ti chuan an ma ni omna lam theu an panta a Christiani kha chuan khopui kong khar kha alut ta a apasal Christiana an lo lom ang mai khan nasatakin an lo loma reilo de nuwa chuan dakpu kha khopuya alo thleng le ta a chumi tum chuan choldu rengatan le kha aron keng thunga a hanjon mu chuan a hnena tiang nen po a ipan sham thin I mangai lalpa chuan I hne na local tur hian min tira chu wangin ka local ani hi ani chuan tho le nani nuwa I lo om le masabera chuan amarama chohlui kil puya adu che a chu wang chuan kal turin in puwa cha ngal mai ta che ati a tin dak pu dik tak ani ti a hriat nan chin chhia na a pe a irang ka chak ber bu chu katike ta a itang karor hrui hrual po ka phelta e ti in a hril boka ti chuan chol du renga chuan azin pui te chu a ko khoma an hne na chuan heile min han ko ta chu ani a pathian chuan nang ni po aron ko ve thuayang cheu ati a tin athuro chhia siam puetan thudi ka huai sena chu asom ngala atiang hol thin le indu sakna thil mai lo chu han nu chhia tur engma anei lo wangin athuro chhia chu ti hian a soita a heng katiang hol thin te hi ka fapa kanyak hnung la ron zui tu turatan kada anga ani chuan ke hi kong engkima minron khum theinan kadu sakna sang ber chu achunga ka hlan boke ti in tin lungliana chu kalkonga anma ni hruai tu thatak le ngil nei tak ani awangin lom thu ashila ti chuan akal na tur lampan chuan a chuak ta a luipui kama thlen chuan heng tiang te hi chu kama mo talove ka chuan na turin ral le lamaso sakor le tulai lir angir khupalom ati a athu soi an hriat nun ber chu o nunna kavahan lom tak che em ti hiani ti chuan a hmalam pan chuan akal ta zela chumi no chuan ril ru chak lawatan thu alo thleng ve le ta dakpu khalo kalin apindan bula chuan thom aron neya in chung lo lu chuan ril ru chak lawa hne na ilalpa in amamo ta che ani ti le tu na tanga hun rei lote a hian a mel eng tak mai chu I mudon ani ti ron hril tur che in kalo kalani e kathuron thlen hi adik ngei ni ti ishiat nan hei hi lodong song te khai tukvera dak chuak te chu an chung apikang ti hi ati a chu vele ril ru chaklova chuan a thian te a ko khoma athu cha don te chu ashila tin athu don chu adik ngei ni ti chin chhia na tongkam adon te po chu ashila a thian te hne na chuan engma han in ro chun tur nei heklo ile thuro chhia siam po katan atul ve le mem ni kanei ve chun karil ru chaklo tak maila hi chomzel tlak ani lo nu mana vanram kong zo tu te zinga re thei ber tan po han khom tlak chai ani boxi lova
engpo ni se keipo in ka kalna tur hmuna chuan ka momo to don lo wangin ka kal sananga thudika huai senan bolhlo khura alo phum tel ve mai aniang chu ati a chung chu asoi zo chuan akal alo hun ta a midang te ang bok khan luipui lam chu apan ve ta a rin na le do theina chu kawong reng don ani tia a aw lo chu a o an hriat nu nun ber ani ta ti chuan ral le lam chu akai ve tamaya ni tam fe aral nuwa chuan be seina tla chama ko ani ve le ta a dak pu kha alo thlenga ko na le kha a chuan lau reng renga kho sapa ilalpa ni lo thleng le tura chuan lalber ma ading tura ko ini e chuti huna chuan i beidon na le rin hlel na ata chan chua i omawang hian lomin ila awdon ani ti thu hi achuanga tin le kha keng tu chuan ka tho han ken hi adik nge ni ti i hriat fia theinan hei hi na yang che ati a atana thil noksak ang reng tak tur khaw khuap ape a thil omzia chu be seina tla chama fanu thla phangin alo hriat chuan aparwala kalve chu atum ta a ti chuan be seina tla chama chuan a thian te hna chuan keini pa fa chu kan ni khwa lo zia in hria a thian te zong zong ta na kan boi pui om zia la zep thu cheng lo kal thei po lo ni ta te reng ila kan beidon na te kan hlo thon na te hi kan kal san ve phut don chu ani om si a chu ti ani chuan tu te thin lunga emo chen an tum nge yanga ma se keini pa fa in kan du dan chuan heng kan tlin lo na zong zong hi chu tu ma in lo dong song du lo se kan ti ani nangni bula chuan bui chia lai lovin han in puang tamai ila kan beidon na le hlo thon na zong zong hi ram huai swal van ram kong kan zo tan ni atanga min chen chil tu kan no bo thei si lo te an ni a hetia keinin luiral kan kai san don ta ka chuan van ram kong zo tu dang te hne na chen be sein an wak vel roi dona nima sela tu ma in lo chau au du reng reng su keinin kan ngen chu awang tal po hian in thin lung kong ka chu an lo lu thei lo nan lo khar tlat zelang cheu ati a an kal hun tura lo thlen chuan luipui kam lam chu an pan ta a be seina tla chama tong kam na nung ber chu o zan thim dam takin le o nang jing ni eng kawahan lom tak che em ti hian ni a afanu phei chuan hlasa chungin luipui chu adai kaya a hlasak omzia ero chu tu ma in an the thei lo chumi hnu rei vak lowa chuam dak pu alo thleng le ta a rin tlaka aron zonga a omna ina chuan alo kala akut nge ya le kha chu aron hlana chu le kha a chuan chatuan pa ina ilalpa ma ading tur ko ini e lo in pe ro ti hi chuanga le kha keng tu chuan athuron thlen chu thudik ani ti nem nge nan chin chiana pe a chuta chuan ifanu te rimoi tum zong zong te chu are zo to ang ti hi chuanga rin tla ka chuan a thian te chu a ko khoma an hne na chuan heile keipo ka kal ve don ta a ma se thuro cha engma ka siam don lo ka ro nei chun mirin tlak kani na la chu chom ka tum si a chu wangin ka hnunga lo la kal ve le tur te po chu chu in lo hril don nia ati a akal hun chu alo thleng ve ta ngei maya luipui lampan tur chuan a impua cha ta a chumilai chuan luipui chu alian hle maya mun then khata phei chuan akwang aliam titi hiala nima sela rin tla ka chuan ton ma in tlom nga ye hne na luipui akan ni chuan ama lo muak turin acha diam to alo ni a acha ange in ani chuan alo muaka aron tan puya ti chuan lui chu akai theita ani rin tla ka thu soi nu nung ber chu tuna zet chuan za ngai na in ro rel ta ti hi ani ti chuan khovel chu achua san ta ani chumi hnu dewa chuan dak pu bok kha alo thlenga midang ang bokin thudika huai sena kha aron ko vele ta ani ti thu alo thang vele a tin a ko na chu adik ngei ni ti hriat nan po he thu a hlum bel chu tui khura chuan ake ta e ti hi aron hlan tel ni omin an soi boka chu chu thudika huai senan a han hriat chuan a thian te chu a ko khoma ko ani thu chu a hril hloma an hne na chuan
kapa in lam kapan don ta harsat na tam tak paltanga helai mun thleng thei trok chau po hi ni ila hemi mun ka thlen thei awa ngot po hian ka in chhir chuang lo ka khan dai hi chu vanram kong zo tura ka tha chang dal tu hne na ka pe anga ka huai sen na le karem hriat na po hi amang thiam tura piang hne na ka ro chunang tin ka taksa a serle hliam na nu ma omte ero hi chu ka chhom zelanga lom man min pe tu turata na ka be na sat zia mi hriat pui tu a ka mang thung don ani ati a akal tur ni alo thlen chuan mitam takin luipui kam thlengin an thla a tui adai pa chuan o thina khoi ange itur chu ati a handai thuk deuh hnu chuan o thlan khoi ange i hne na chu ati a ti chuan lui chu akai tamaya tin ral le lam akai ve le chuan ama lom nan to torot an lo ham chiama chumi hnu chuan ding heta ko na alo thleng ve le a ding heta chu mutluk na hmuna thing thia an hmu kha ani le kha keng tu chuan le kha chu a han hon saka chuta chuan ding heta chu alalpa chuan a omna atanga lataka a omreng adu to lova chu wangin nundang lam nei tura in pwa cha tura a hril na thu a chuanga chu thu a han hriat chuan ding heta chu angai angam zan lova dak pu chuan kathurun ken hi ringlel du su adik zia i hriat na turin chin chhia na thu po kanai sin itolai lir chu tui khwa bula chuan a cheta ti hi ati a ti chuan an ma ni hruai tu ber lung lian chu akova a hne na chuan kapu injinga kalatel rei man vak lo na in imi kai hruai na ka hlok pui zia hi soipo in asiak lo hia langa engpo ni se in ho tu pa hne na kir le in vanram kong zo tu dangte hruai turin ilavei wak le nge in karinga chu wangin hei hi kan ngen te angche in lama ka fa te panga le kanupui ka kalsana ikal le hun chuan an hne na ka chen chin zong hi khonga in han hrilla tin lim taka helai mun ka thlen thu le mal som na nasatak vura ka om thuai tur thu te hi min han hril sak bokla chuba ka christiana nupui christiani le afa ten anpa kalna lam kong an zo ve tak thu te christiani thlen top chin le chatuan hlim na mun a thlen tak zia te po i han hril vek don nia anta na tong trai le mitui sen ti mai lo hi chu ti sak thei le han thon tur po ka nei lova engle khole anma ni i mu rem chana ka thu cha che chu i han hril phot chuan atok via wange ati a akal hun tur alo thlen chuan ding heta chu a in siam fel sok soka luipui lam chu apan ve ta a lui chu alo dam rui maya lui lai thlen chuan a han ding wanga ama tha tu lui adai kai ma chu lo la ngak reng tu te hne na chuan he lui hi mitam tak tan chuan tri bai om tak mai ni a ka han ngai tu angot po hian keipo ka trim wai mai thina ma se tu na chuan hlau ang reng alo ni hau lo mai dai kai har tur ni in ka hretalove Israel faten Jordan lui an kai laya thuthung bom zon tu pui thiam te ke nga na zela khan karapa chu wangin ka ke chu petrol anilo nget takani tin atui te hi ka a chuana kha a puma po avot rai maya ma se heng mai te hi zong ka kalna tur le ral le lama min lo muak tu ten min lo lom dan tur ka ngai to hian katan chuan lom na ti zual tu an ni zo ke tuna chuan rim taka ka tho lai ni chuan mual an liam ta a ka jin kong po ka zo top don tre to e keima awanga ling lukhum khuma a hmaya chil chak hlo tu mel kha ka mudon to ani tun ma chuan mi soi ringin kanung thina tuna ero chuan keima mit nge ya ka mu ringin kanung to dona chu mai po ni lovin a hne na om ka chak em thina kianga chuan ka cheng ve thei to don ani kalal pa chanchin an soite chu ngai thak ka chak thina he kho vela asul nu ka mu thei ang hi chu chui chua vek ka du thin a ming chu katan chuan rimtui bom ani a ani rimtui dang zong ai po in a rimtui chung chuang bik si a o te chu katan chuan thil rimoi berani a
a mel ti chu ni eng mi te lom em thin ai po in alom om zo ka ni a thu te chu katan chuan chotui ber ka chau don lai po a min ti har thin tu ani chuan min vuan tlata bo chiat na laka min venga ko kong chutluang taka ka zo theinan ka kepen te chu min ti chak sak thin ani ati a chutia cham lai chuan a mel chu alo dang lam ta a tha hrui chakna te po chuan tin san ta duak ni hian alanga chumi zo chuan I hnen karon pane min lo lo mangche ati a thian te chuan an mu thei talawa van ram kong zo tu te van khopui kong khar moi tak maya amal te a lo lom lut turin phaizol zau pui maya hian to toro tham tu te pheng long tum tu te zai thiam te ting tang kai thiam te sakor le tolai lirne na in chopin anlo om khat thup maya chumi han mu zet mai chu aro pui te asin ka mu lai chuan Christiani fa te pali le an nu pui te chu lui pui kai tur chuan an lakal velova tin an kal hun po chu ka nga thleng ta hek lo ka kalbo san tak mai nu chuan mi pakhat ka atangin kalo hria an ni ho chuan lui pui kha an kan ve mai lova ko ran ti pung tur le phun het turin chulai muna chuan om mun an beng bel ri jok ni omin asoi hetaka soiba khi hresak te an om ngai ni chuan helai mun ka tlo rem chan le huna kala shil na nge ole tu na chan chuan ngai thatu zong hne na dam takin kantiri mayange ole khati zong kha Christiana van ram kongzo bunhi na chu ani min ngai thla ka saka wangin kalom em a reilo te a thungai nam tak nen kan lo let le thwayang